division thir tu te chibai ule silal en kolikani a Serchhip Vangkhua hilongai thlang Serchhip District Superintendent of Police SP thar Lalrinawma MPS Vawiin-a Serchhip-ah thuthar thehdarhtute kawmin thawhhona thatak an neih a beisei thu a soya Serchhip District-ah VDP tihnun thar an tumtur thu a soi bawk Karmasa Serchhip District SP Phawhhona latu Lalrinawma Vawiin-a pisa Serchhip-ah thuthar thehdarhtute kawmin police le thuthar thehdarhtute chu mipuitenen in hnaite thok khotlang tan thok an ni ti soin abik takin police te chu sarkar kutke poimo tak an ni awangin an chan ho thiam atul thu le thawhhona thatak an neih a beisei ti asoya Serchhip District-ah thar zom hnuwa ruihlo chungchang malak na chu na sa zo ka chun zom chul ni a hria thu soin thakalta February sangni somni pakhat chungin NDNPS ek nuaya thu boy zia lu pathum man nei thu le hei hian chanlak angai ti chiang taka atar lan thu soya amalama man lo lak to na chu chun zom zel angai ti asoi heba ka hian Serchhip khopui chung kongpui chu a thale ti soin hemi rual chi a hian film khur ero atul thu asoya kongpui tha hi film khurnan kan man lo chuan kan thalai te nun na swat tu ani thei ani ati bawk Serchhip SP thar chuan Village Defence Party VDP te chu khotlang swalna do na konga police te kutle ke poimo tak an nei ti soin Serchhip District-ah thei anga ti nun thar an tumtur thu asoya VDP te hi kumthum ta man ni thu soin kumtin in tuai tharna te po an buat sai atul don thu asoi bawk Serchhip bial assembly by election nei ani don awanga hin buat sai na po an kalpui mek thu soin boruak muan om tak nuaya in thlanna nei ani theina ta na malak ani don thu soya hemi konga hian MPF te point na thataka an lo thok to thin ni a hria thu asoi bokani heba ka hian Serchhip-ah traffic police in dai lo na omek chu thuam that tu mani thu po soin thok tu da bel tu mani thu asoya an malak na sang mi puitenen po thawhhona tha an nei zel beisei thu asoi bokani Serchhip District SP na chel thin tu ar sathia sundaram chu kumin generin somni pasari ason ani nuwa Mizoram sarkar chuan ahmun ruak lu a Serchhip District SP som pasari na ni tur hian Lalrinawma MPS hi arwata ama hi kumsang ni palibech ni in Mizoram police na poimo sang alo chel to thina tun thani ni khan Serchhip District SP mo phurna hila in na aron zomani voina thuthar thehdarhtute akom na huna hian SP hi additional SP PC lal chanpuya Serchhip SDPO kaste romal somale SP office RO inspector biak chu maten an choi oma khotlang ta na malak na tur poimo sang te an soi ho bokani Mizoram State Rural Livelihoods Mission MzSRLM Startup Village Entrepreneurship Program SVEP bultumin Vawiin-a Serchhip-ah SHG Womenpreneur Exhibition buat site ani International Women's Day Puala buat sai DRD office kota SHG Womenpreneur Exhibition he district borsap Kumar Abhishek chuan hongin he International Women's Day a hian khovel puma hmeichhia te ro puina le hlut na hria thar le ani thute e bar dap na konga thil thar hmu chhuwa le chin chhuwa zel ani theina tura self help group SHG 10 an kut chhuak pholan na han nei thei chu hluati thu le lom omati thu soibok SHG Womenpreneur Exhibition a hian Serchhip District ko sang SHG te kut chuak thlai chi thlai rep chi sang thei tuile handloom product sang te pho chu ani ba ka food court a cake chi sang le ele in tur tui hnai tak te le thei tura pho chu ani a mi pui thanem takin an tlo ani tun din huna district chung kho sang self help group zaria chuang om mekin heng self help group te hian startup village entrepreneurship program SVEP nuaya an ma ni puala e zona tlak thiam na nei tur le an ma ni kut koi nge ya thil an siam chua an din chwa ve theina tura zirtirna entrepreneurship training nei pui thin an ni a SHG te hi community resource person for enterprise promotion CRP-EP 10 bial nein en kolin an vilreng bokani International Women's Day Pualin Vawiin-a 23rd Sector 8 Assam Rifles Serchhip te chuan meichhia chan hai te en kolna tur Swadhar Greh Thlamuanna In Serchhip IOC Veng a me chu tloin thil pe kan hlan
Vawiin-a Assam Rifles and Swadhar Greh Thlamuanna In and Lalrinawma MPS Assam Rifles CEO nupui Rajini Mutum le Assam Rifles officer Chen Khatte nupui Telin Swadhar Greh thawhhtu tenen in thawhhona anneya Swadhar Greh Superintendent Lalnunpui le Councillor Kethi Lalthanpui ten an lodong songa Swadhar Greh thiltum le din ani chantlang pui te shilin Ministry of Women and Child Development nuaya din ni in meichhia ra bitleu to tele chan hai te en kolna hmun tur ani thu te an lo shilani helai hmun tlo tu te chuan International Women's Day ani angin Assam Rifles terwa manna hnuaya an nupui te zogin thil pek hi an pe ti an soya na thok tu te in pek na aro pui an ti thu tele Serchhip-a hetiang hmun a te chu lom an ti thu an soya an hmalam hun an kalzel na tura du sakna an hlan ti an soi bawk Swadhar Greh hian en kollai mi pali an oma thok tu panga omin Superintendent Councillor Office Assistant pakhat ba ka guard pahni omin part-time in Dr. Pakhatin avil rengboka MHP sub headquarters Serchhip te en kolni in Vawiin-a he hunan man po hi MHP sub headquarters President Sangming Liani chuan atel puini he huna hian Assam Rifles te hian bu fai le ei tur chi sang thahnem tak an hlan ani Vawiin-a International Women's Day hi Catholic Hmeichhe Pawl te point ursun tak mangin in khom na nein hun an mang kumdanga hanlo ti to thin angin Catholic Hmeichhe Pawl te hian International Women's Day hi Paris tina ursun takin an manga Our Lady of Assumption Church Serchhip Paris a Catholic Hmeichhe Pawl te point he ni pual hian voin khan in khom nein he huna hian mas thiang hlim hlan ani a bial tupui thiam Reverend Father Gabriel laltlan thanga chuan mas hi hlanin he huna hian kaushan mi thahnem tak an telani International Women's Day Pawl hian voin khan KVK North Vanlaiphai point KVK Meeting Hall-ah kutna thawhtu nu ho tenen hun an mangani KVK in International Women's Day Pawl hun an mana hian ICAR headquarters atanga thupui thlansa Women Leadership in Agriculture, Entrepreneurship, Equity and Empowerment ti chu thupui a man ni in hun masalama ICAR in Proramme and board site chu biak mu theina manga thlir ho masakani a hemi hnu hian KVK thawhtu tenen hian hun man zui ni in KVK Serchhip District-ah head and senior scientist chuan kai shwaya KVK SMS home science kelmal somi chuan heni puala thupui thlansa manga thu soin heni a thu soi tura som ro thwami North Vanlaiphai women farmer le siam thangpui North Vanlaiphai women entrepreneur te point thu an soi bokani he huna hian meichhia kutna thawhtu mi somni panga vel telin KVK demonstration farm an tlo ngalani hemi hnu chawhnulam khan KVK North Vanlaiphai hian North Vanlaiphai Higher Secondary School a hun mangin thupui thlansa mangin debate le se inzia siak na te an buat sai bokani Mizoram Governor PS Sridharang Pillai chuan voin khan ma mitlo in DC Conference Hall a Sarkar officials Kaushan Shwai tu Khotlang Shwai tu tlomngai pol sang IO tenen in komna an nei Mizoram Governor hian helicopter manga ma mit hitlo in ama lo lom na huna ani kum March thla a ma mit khopuit lo atum to chu shipui lenga wanga hatlo theilo hnu kum khatle achan ve hnuwa ma mit khopuit lo theya a om chu lom omati thule ma mit district chu aspirational district amni na anga ma so na chungchang soi ho theya a om chu lom om hle ani atia Mizoram Governor chuan Mizorama kum khatle achan ve a om chhunga Mizomi puite thinlung thatna chu fak omati thu soin khotlang nuna in potlan na le thawhhona chuan Mizoram ati nom thu asoya arami puiten rim taka kan thoa ma kan lak chuan tun aya hlotlin na in ma kan son arin thu asoi bokani he huna hian mami district board sab Dr. Lalrinawma chuan aspirational district amni na anga niti ya ka tanga ma son an mu sang te ba ka mami district din huntar langin mami district a hian census sang hi som pakhata halandanin mipui nuai riat sing ruk Myanmar Rama Sipai Sarkar chet dan du lo na lantira wanga mipui te ne in ep na le buaina om chungchanga Vawiin khan Home Minister Pul Cham lian chuan Assembly Session Statement siamin ral tlan te lo en kol le chom dol chungchanga Sarkar lai pui ngai chan me ka ni thu asoi
Mizoram Governor hian helicopter manga mamit hitlo in ama lolam no hona nikum march thla a mamit khopuitlo atum to chu shipui lenga wanga atlo theilo hnu kum khatle achan ve hnuwa mamit khopuitlo theya awam chu lomomati thule mamit district chu aspirational district anni na anga masona chungchang soiho theya awam chu alomom leti asoyani Mizoram Governor chuan Mizoram a kum khatle achan ve awam chunga Mizomi puite thinlung thatna chu fak omati thu soin khotlang nuna in potlan na le thawhhona chuan Mizoram mati nom thu asoya aram mi puiten rim taka kan thoa ma kan lak chuan tun ai hlotlin na kan ma a ti asoi bokani hehuna hian mami district borsap Dr. Lalrinawma chuan aspirational district anni na anga ni thi ya ka changa mason an mu sang sang te ba ka mami district din hunta langin mami district a hian census 2011 na halandanin mi pui singriat sang ruk zathum somruk pali an omeka village council somkwa omin village somsari pariat le sub village soman oma chungkwa sin khat sang sari zasari somthum pakhat omin ami chenga changa chutin zarzela somriat pali point pasari pali chuan ziak le chiaran thiamani aspirational district program nuaya mami district in kumsang hi som pakwa sang hi somni chunga sumadon chu vaibel chekwa ani to thutar langin heng sum don te atanga masona tho sang sang te atar lang bokani Mizoram State Rural Livelihood Mission MzSRLM nuaya tipa D1 Village Organization le Gilead Self-Help Group Korthar South na Vawiin-a National Award lan anni Mizoram State Rural Livelihoods Mission MzSRLM nuaya tipa D1 Village Organization le Gilead Self-Help Group Korthar South te Ministry of Rural Development atanga National Award for Best Performing Village Organization le Best Performing Self-Help Group dong tur te zinga thanni in Vawiin-a Union Minister of State for Rural Development Sadvi Niranjan Joyti chuan Shrilenga wangin virtual mangina hlana he program hi MzSRLM officials tentel puyin Best Performing Self-Help Group Award hian certificate le poisa fai cheng nuai khatkeng telin Best Performing Village Organization Award hian certificate le poisa fai cheng nuai ni akeng tel thunga he group award dong tur hian state sang sang atangin village organization som le self-help group som thum te thlan anni tondin huna hian Ministry of Rural Development nuaya hian India rama self-help group nuai zaruk somruk pariat sin khat sang kwa zali somnga pali omekim village organization nuai thum sin khat sang thum zanga somriat pali an omek bokani MNF party chuan election chu state thu nei na ani lo ti soin Election Commission of India thu ani thu an soi Vawiin-a chuan siam MNF party chuan tu hnaya Serchhip le then zol tlu azin ZPM Vice President K Sap dangan Serchhip-a le assembly by election nei hun tur chungchanga Election Commission lama Mizoram Sarkar ala in pe lo thu soin by election hi a thei chen ti khotlai turin rotna thlem ti thom kan sia kan chui chiang me kani ti a soi chu sarkar ti ming chia tumna an ngai thu an tar langa election chu state thu nei na ani lo ti soin Election Commission thu nei na ani state sarkar in thlan hun tur hi adu hun huna anor ngot thei po ani lo tuna po Serchhip by election lo om tur hi a hun tur ti fel alani lova engtika nge ti po shiat alani lo state danga by election nei ngai tam tak an om ve a chung tenen chuan arwala in thlan tir min tum ani mai om mange ti in kanin rin siak me kani tu tenemo an lo zunor thei ani lova Election Commission of India thu ani anti Mizoram Pradesh Congress Committee MPCC Vice President Tharatan Finance Minister Hlui Lalso te chu ruat ani Mizoram Pradesh Congress Committee MPCC President Lalthan Hall chuan Vawiin-a Aizola Congress Bhavan MPCC Vice President Tharatan Lalso ta Mission Veng thlang ruat ani thu apuanga MPCC thu nei du sang Political Affairs Committee PSC meeting in ngun taka ngai tua hnuwa Vice President Nilai H Lian Sailavan ko shan rongbol na poimo tak Aizol Mar Presbytery Moderator ni na achel ta ka wanga Party Vice President atanga cholri adil na chu apom saka Vice
President Tharatan Finance Minister Luilal So ta chu PSC meeting chuan arwat ngalani MPCC Vice President Tharlal So ta hi chumthum MLA ta na thlantlin ni to in kumsang khajakwa somkwa pathum khan Aizawl South chu atangin MLA tan avoi khatna atan thlantlin ani a kumsang ni pariat le sang ni som pathum te khan Aizawl East chu biala tanga thlantlin le ani Congress Sarkar kumsang ni pariat atanga sang ni som pathum chung khan Cabinet Minister atan arwat ni in Congress Sarkar vek kumsang ni som pathum atanga sang ni som pariat khan Finance Minister atan arwat le ani a lal so ta hi tu na hian mission veng thlanga anupui lal ro pari le afa tenen an cheng meka ama hi thiam na lama MA Public Administration le LLB ani ZPM Party Acting President K Sabdang chuan Serchhip biala by election chu kalphung thar do tu te le kalphung hlui do tu te in be na ani thu asoi Vawiin-a ZPM Party chung in khom Aizawl an office ania ZPM Acting President K Sabdang chuan Serchhip by election chu kalphung thar do tu te le kalphung hlui do tu te in be na ani ti soin candidate te chu party symbol mai an ni ti asoya pulal do ma hi tlinglo paltar se ZPM achak lo ti na ani a tlingtar se ZPM achak ti na ani ang hein do na hi Pawl in do na ani ati a Serchhip by election lo om tura an khing pui te man ro man thiam ber chu vote thak don naya sumsem ani le ang ti po soin sumsem hian Mizoram politics le mi pui ril ru ati chia sem tur nei po ni ila kan sem ve lawang sumsema vote zon hi dan kal mi ril ru ti chiat na ani awangin aru ka semtum an om chuan arukin kan dowanga alanga semtum an om chuan alangin kan do don ani hati a kumsang ni som pariat in thlanpui a in tuna hian khongai tu an nga zo ka wangin vote tam zok an hmu arin om ti asoi bawk Nimin Khan Mizoram sample zahni somruk pasari en fia ni in heng atang hian COVID-19 shikai hmu chua an om lova ni thum chhunga zone in shikai hmu chua an om talavani Pathiani Khan ZMC Laboratory sample pakhat en fiani in repeat antigen test mangin samples an hi somruk paruk en fiani a henga chang hian shikai hmu chwa Omlovin district sang sanga thuna laboratory sample en fia omlo thunga zirtop ni chang Khan Mizoram COVID-19 shikai hmu chwa an om talavani heti lai hian Mizoram COVID-19 shikai hmu chwa to zinga en koldam an om chho ve zela Nimin Khan shikai mi pali en koldam ni in Vawiin Khan mi pahni te en koldam an ni vele boka heti hian Vawiin thleng Khan Mizoram shikai hmu chwa chu sangli zali somhne pariat ni in hengzinga sangli zali som pahni te chu en koldam an ni to a shikai hmu chwa tanga zazela somkwa pakwa point paruk pali te chu en koldam ni to in tuna hian shikai en kol lai paruk an lo meka shikai zinga nuna chan mi som an om to bokani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa the chu ani